Rophum ruk an che keng tel chu Bungriatna ziaktu Puia Hmar Famkima awmna buk pana kan let leh hnu chuan Sangtea chuan Thianpa puka ro an phumna lai chhuak tura a laih tanna tur pangkung zawn ni a i sawi kha. I lehkha kan en ho pawh khan i sawi lang si lo va. Kha ka chu i thup then deuh tiraw kan lakah hian i sawi ka la hre si lo va tiin min zawt a. Chutah kei chuan. Chutiang nangni laka ka zep ruk vang pawh a ni hran lo. A puk ber pawh kha kan zawng mu kher angem tih ngaihtuah tham tak a ni vang chauh a sawi lo mai ka nih kha tiin a nih dan ka sawi fiah thung a. Ani pawn ka sawi loh chhan te a hriat chuan engmah min zawt zui ta bik lo. Buk kan thlen dawn hnaihah chuan ni pawh a la sang hle a. Eng helh nei lem lo chuan kei chu kal hmasain buk lo awmna ka thlen chuan buka kan kalsan thian va famkima chu a lo awm ta hauh lo mai le. Mak ka tih deuh avang chuan a ngaihna hre lo takin ka ding zum reng ta ringawt mai a. Sangtea pawh chuan famkima chu bukah a awm lo tih a rawn hmu ve thuai bawk. Kan mang ang deuh chuan theih anga ringin famkima chu kan au ngial a. Mahse chhawntu reng an awm ta lo. Eng emaw thil dik lo a awm ngei ni a ringin buk bul leh a chheh vel te chu ka en kual thuak thuak a. Mak tak maiin a hmaa kan hmuh si loh buk bul tuala hnim te chu a lo pe sawn hlum nghe nghe. Leiah pawh rahna hnu thar tak tak te chu a awm tih ka hre ta bawk. Chutah Sangte hnenah chuan Engtin nge kan tih tak ang aw? Famkima lo bo ngawt danah hian sa in a la ti dawn ila. An hnu hma atang hian thil ni thei a ni si lo. Ro zawng ve tute ho hian rawn hmu chhuakin an hruai bo a ni thei mai lo maw tiin ka ngaihdan te chu ka hrilh a. Sangtea pawh chuan chu chu a lo rin dan ve tho a nih thu a lo sawi ve bawk. Hetiang teh nuai kan nih avang chuan ka rilru a kal thui ta ngei mai. Khawvel ro zawng zawng ai pawha hlu chu nunna a ni si. Hmalak ngaihna hre lo tak chuan ka indawm kun ta reng a. Chutah Sangte chuan a mak tih mai loh chu sawi vak tur pawh ka hre lo thianpa. Engtin nge kan tih tak ang aw? Beidawn hmel tak chuan a rawn ti ve bawk. Kei chuan, Umm, eng pawh ni se za emaw, ramhuai leh mihring pawh ni se, kan thianpa hi zawn hmuh phawt a ngai dawn a nih hi. Ro lam pawh buaipui lovin tuna kan buaina hi chinfel hmasak a ngai. Kan zawn nghal vat loh chuan nungdama hmuh lehna hun a chhe tial tial dawn si a. An kalna lam a lan danah chuan kan buk thlang lawk kha a nih hmel a, tite i chhuak thuai teh ang ka tih hnu chuan famkima zawng tur chuan kan che chhuak ta nghal a ni. Kawlah ni pawh herliam tumin a sen phut tawh mai a, hmanhmawh rum rum theih a ni si lo. Enge kan hmaah min lo hmuak anga silai mu hian min rawn deng dawt ang em tih lah hriat va ni suh. Eng thil nge kan tawn ang tih ngaihtuah reng chung chuan muang changin kan tawlh thla tan ta. Pheikhawk rahna hniak pawh a tlar thla duah mai bawk. Fimkhur taka kan chhuk zel hnu chuan kan buk thlang zawk pawh kan chhuak thla ta a. Khua pawh a thim a ruai chu a ni ta mai. Beidawng rilru tak chuan buk kawtah chuan kan thu kun ran mai a. Chutah Sangtea chuan, Puia engtin nge kan awm zel dawn? Kan buk lah hi min rawn hre chhuak zel mai si. Han riah leh pawh thinthi a han muthilh chi zia zang ni pawn a lang tawh lo a rawn ti chuai raih mai a. Kei chuan ka meizial sa chu phawrhin ka tan kai te te a. Ka meizial kan fawh vang vang hnu chuan hei an hnu em pawh kan hloh hleinem. Beidawng mai lovin i chhui zel teh ang. Kan hmuh hunah chuan kan phin darh vek dawn nia. Inpawmchilh a ngaih pawn chemte te kha a tangkai dawn nia. I pai nghe nghe em tiin Sangtea chu ka zawt let a. Ani pawh chuan, Aw hei pai e tih pah chuan a kawnga a chemte pai chu min entir nghal bawk. Kan kal chhunzawm leh hmain Sangte hnenah chuan khua in min thim hnan a chha chu a ni tawh mai si a, sih det eng ringin hnu hi chhui mawp mawp phawt ang. Mahse hmanhmawh lo ila. Bakah i kalna tur leh rahna tur lei lam tih loh chu i sih det khan chhun hauh suang che. Kan sih det eng an hmuh chuan min lo changin a chan chhe zawk kan ni dawn tih a chiang reng. Eng ral thuam nge an neih tih pawh hriat a ni si lo. Ka tih hnu chuan Sangte pawh chuan min en kal chungin a lu a bu nghauh nghauh a. Tichuan kei chuan hma hruaiin kan chhuak zui ta nghal bawk. Kan buk thlang kawr lam chu kan nuchhui lai chuan min zawhpui a. An fimkhur teh chiam lo tih an hnu atang chuan a rin theih mai. Thui fe chu kawr dung chu zawh thlain an lung rah ber chap lo awm te chu kan hmu thla zel bawk. Rei vak lo kan chhuk leh hret hnu chuan kan hnuchhui lai mek chu kan hloh ta tlat mai le. Zan thil a lo ni bawk nen, hnu han loh pawh hi thil awl tak tur a ni ve reng a ni. Kan hnuchhui ber kan hloh vang chuan kan lui zawh kianga lui lian ve tak lo awmah chuan kan han thu leh ren rawn a. Sangtea beidawng hmel taka thu kun ngaih ka hmuh chuan ka khawngaih rilru hle mai. Kei chuan Sangtea hnenah chuan, Thianpa kan bei ta sa sa a, hei kan nuchhui hi hloh mai la, thui vak lo chu kan en let hrim hrim ange. Ram lamah an kai pawh a ni mahna, ti hian lo thu hahdam la, zanin ngeiah kan hmu hlet leh a nih loh pawhin Khawi laiah nge an hruai tih leh an inkulhna tal hriat chhuah kan tum loh chuan a fel lovang tiin ka hrilh zet a. Tichuan kawr hnar panin Sangtea chu ka kirsan ta a ni. Ka sihdet eng ring chuan uluk takin kan hnuchhui lai chu ka en chho leh a. Sangtea ka kalsanna atanga kawi khat awr ka thleng chho leh tihah chuan ram hla lam muala kaina hnu chu ka hmu ta ngei mai. Mahse buaina erawh ka nei thung. Chu chu ram lama kaina chu kawr atangin hmun hnihah ngawt a lo awm a. Kawr kam leh lam leh lamah a inzawn deuh thawh a kaina awm chuan ka rilru a tibuai hle mai. Mahse ngaihdan dang erawh ka nei thuai a. Ram lama kaina hmun hnihah awm mahse a hnu thar zawk zawk chu ka hnuchhui tur a ni tih ka ngaihtuah chhuak thuai bawk. Kawr tawn tawn a kaina lo awmah chuan Ram hla lam zawk kaina chu a thar zawk tih an hnim rah thluk atang te chuan a chiang thawkhat ah ka ngai a. Sangtea awmna lama kir leh tura ka inher chiah chu kawr chhak ko deuha hrui zik lian tha ve tak lo awm chu ka hmu a. Zanriah kan la ei lo tih ka inhre chhuak zawk nghe nghe. Chutah ṭam a dawm deuh mahna ti rilru chungin chem chuan ka hrui zik hmuh chu ka kheh nghal sawk sawk a. A ei theih china no ka kheh hnu chuan Sangte awmna lamah chuan ka chhuk leh ta nghal a ni. Sangte awmna ka thlen thlak leh chuan an hnu leh ram lama an penna ka hmuh thu te chu ka hrilh zung zung a. Chutah ka hrui zik kheh chu a laiah inbunin tram chhawl mai te a hlauhawm vangin kan keih dun ta mawlh mawlh mai. Ka hrui zik kheh ka nei zawh chuan pumruak pawh a zia zang ta deuh. Chutah Sangte hnenah chuan Kan theih tawka thui hi han chhui leh phawt mai ila, harsatna te i nei em i chau viau ang tih chu ring mah ila, kan hun tawngin a zir miau si lova kan ti a. Sangtea pawh chuan ka tha lutuk alawm, eng harsatna mah ka nei lo, min ngaihtuah suh, chu ai chuan kan thianpa hi kan ngaihtuah hmasak ber ngai alawm a tih takah chuan kan chhuak leh ta nghal a ni. Fimkhur tak chuan hnuchhui chungin kan tawlh zel a. Mual vang tan zawnga awmin rahna hnu pawh a thar sawt viau mai. An hnim rah te chu a lo ti dial thin bawk. Kan hnuchhuina mual thui zet kan pel tep tih a, mau hmun thawl deuh lo awmna hmun kan thleng a. Chutah kan hma lam la vak lo a mei lo eng cheng cheng chu kan va hmu ta. Mei ni ngei a lang ka hmuh rual chuan ka ding zawt a. Ka hnunga kal Sangtea pawh zai zirin ding turin ka hrilh bawk. Chutah Sangte hnenah chuan, Sawlai eng saw an inkulhna buk a nih hmel khawp mai. Sihdet eng kan hman chuan min rawn hmuh a lo awm si a, eng tel lovin thawm dim thei ang berin i ar khawthim dai phei tawp mai ang. An buk thlen hmain vengtu an indah pawh a ni thei. Ka tih hnu chuan vak titih chung chuan kan eng hmuhna lam chu kan pan ta nghal a ni. Van varah chuan harsa lutuk lovin fimkhur takin kan tawlh phei zel a. Chutah van neih thlak takin an buk awmna chu lui awmna ko bul chung deuh mai chu a lo ni. Lui lo awm pawh chu kan pawh thla fel a. Kan inhnaih viau tak hnu chuan thianpa famkima hruaitute ngei an nih ka ring ta bur mai. Buk a awm te chu hmu chiang thei lo mai la, an tawng te pawh kan hre pa ta nghe nghe. Buk awmna bul lui kawr sang vak lo chu vak chhuakin buk lo awm pawh chu chiang takin kan hmu thei ta. Chutah Sangtea pawh chuan ko ah chuan rawn pawh chho ve thuaiin buk chu kan thlir dun ta a. Buk pawh chu a zau thain a tual vel te pawh a zau viau mai. Buk tuala an meichhem eng atanga kan hmuh dan chuan an vaiin mi panga chu kan hmu thei a. Buk tual meichhemna chhak hretah Thianpa famkima hruia phuar lawm tih hriat taka lei char am hulawm reng chu kan hmu ta bawk. Kan ko lawnna atang chuan chhuk lehin Goa chuan kai a rem zawk nan tiin kan rahna tur chu chemin kan cho khuar hmasa zet a. Chutah an thil sawi te chu hriat chian tumin Goa chuan kan dak chhuak leh ta. Buka lo awm te tawng kan ngaihthlak chuan eng thilah emaw an inhnial deuh tih a lang reng mai. Buk tuala thu pakhat chuan, He pa hian engmah ro chungchangah kan tan tangkaina a nei si lo a, kan hruai thlawn mai a ni. A ni lo mi pahnih la awm te hian engkim an hre zawk ang a tih lang lang chu ka hria a. An thian zinga pakhat erawh chuan ka sawi in awi duh lo nih kha. He pa chauh lo midang a thiante pahnih telin man vek tum angu ka tih khan min hnial tlat a, tun hi kan thleng ta a nih hi tiin a vui ve nuah nuah bawk. Chutah a famkim a ke phuarna chu phelh sakin an zinga hotu bera lang chuan a va pan hnai a. Ani chuan i thiante hian puk a ro an phum hai chhuak turin a awmna tak i hriatpui em? Zep i neih chuan helai atang hian let tur i awm tawh lo vang. Vin deuh thak chuan a ti a. Famkima ve thung chuan engmah chutiang ema chiang leh ro awmna chu ka hre lo tak tak. Tunah chuan ro an phumna puk A awmna chu sawi loh, a puk tak ngial pawh kan la zawng mek a nia. Kei phei chu ka kilhiam avanga kal thei loin buk ka lo nghak kha a ni a. Inhriat duh chhanna chu ka kawl ve tlat lo mai tiin a chhang ve thung a. An zinga pahnih tih lovah midang pathum te chu an tawng a pai hle a. An tawng dan atang chuan pawi emaw, khawchhak lam mi an nih ngei a rinawm. Chutah an zinga mi pakhat dang chuan, Famkima hnenah chuan a nih leh i thian dang pahnihte chuan puk rau rau a rophumna tak hmun an hriat chian i ring em? tiin a zawt leh a. Famkima chuan chhang lehin, Chu pawh engmah ka hriatpui lo. Ka hriat zawng chu ka thiante pahnih chuan puk awmna an la zawng mek chauh a ni. Engmah an hriat bik ka ring lo, a ti a. Famkima'n a chhan danah chuan thil zawt tupa chu a thin in a tuar ta lo nge? Famkima thu lai chu i dawt i sawi a ni. I hriatpui em em ang tih pah chuan a tlawh thal tawp a. Chutia thianpa Famkima chiang zet maia a tlawh thu lai ka hmu chu ka sa phat mai. Ka thinrim chuan hachang hrial bap bap pahin silai a Famkima tlawh tupa chu kah thuai mai hi ka nap a. Mahse kap ta ila, min tam hneh zawk avangin inpawm chilh a zarah a chanchhe zawk kan nih dawn tih ka hriat avangin ka inbengdai hram hram a ni ber mai. Ka rilru te te chuan ro-awmna hai chhuak tura pangkung atanga verh tur a ni tih chu Famkima hnen a ka lo sawi lang lo chu ka lawm rilru hle mai. Lo hrilh ru hman ni ta ila tih luihna hmanga Famkima an dawp reng a nih chuan a tang zo dawn lo tih ka hre chiang a ni. Tichuan pakhat pa chuan famkima tlu lai chu dim lo taka a ṭham thawh pah chuan, Tunah hian thudik chu sawi rawh, a ti vin tuar a. Famkima erawh chuan eng ang pawhin min zawt mah ula, ka sawi tawh bak piah lam sawi tur dang ka nei tawh lo. Chu chu thudik tak a ni. Min that dawn pawh ni ula, inhriat duh chu sawi belh tur ka hre chuang lo a tih takah chuan a zawttupa pawh chuan famkima chu thudik tak sawiah a ngai a ni chek ang chu. A indawm kun ta ngawt ngawt mai. Thianpa famkima tawrh mek chu ka ngaihtuahin ka lainat takzet mai. Ani pawh a chhel ka ti hle a. Keini tal chu an laka min hum a tum tih a hriat reng a. Kan tan chuan thih hrehna reng a nei lo ni hialin a lang. Chuvang chuan a hma zawng aiin ka ngaisang rilru hle a ni. Famkima hrengtute zinga hotu bera lang chuan a thian dangte hnenah chuan, He kan manpa hian engmah kan tan awmzia awm loh chuan a nunna la lovin a thiante kar nan hmang thung ila, a thian dangte pawn a ni a thih ai chuan an thil hriatte pawh an puang duh ngei ang. An buk awmna kan hre ta bawk a, chulai buk atang chuan a thian dang pahnihte pawh an awm hla lo tawp ang tiin a thian dangte chu a hrilh ta a. Chutia keini min hrian theih nana thianpa famkima hma theih a amang tur chu ka thaw huai mai. A chhan pawh an tan famkima chuan tangkaina a la neih miau avangin an that mai dawn lo tih ka hria. Chumi chhung chu keini pawn inbuatsaihna hun kan hneih phah dawn a ni. Chutia Sangtea nen buk kan thlir reng lai chuan Sangtea chuan ka beng bulah zawi te hian, Thianpa engtin nge kan awm zel dawn le? a rawn ti a. Kei chuan ka hrethiam chiah bik lo. An buka awm ho te saw an mut fel hma chu ngaihchahna tha ka ti. A chhan chu an thil sawi leh an ruahmanna te kan hriat vek chuan keini tan lo hmachhawn dan tur kan hriat theih phah dawn asin ka ti a. Buk pawh chu kan thlir chhunzawm zel ta a ni. A hnu deuhah chuan Famkima chu ama thu a rawn tawng chhuakin midangte hnenah chuan a nih leh thil pakhat chauh ka hrilh ang cheu nga. In duh ber rophumna chu in hmuh chhuah theih nan thil tangkai deuh pakhat hriat ka nei a, chu chu in hnenah pe cheu ila, chu thil hmang chuan kan insiam rem thei ang em ti a, kei chuan eng tak chu hrilh ang maw ka lo ti rilru a. Chutia famkima thil sawi hnu chuan a hotupa ber chuan phawk hra chunga famkima en pahin. Inremsiampui min tumna chu sawi chiang rawh, a rawn ti ve thuai bawk. Famkima thil sawi chu anni pawn an ngaihven tlang hle tih an hmelah a hriat reng mai. Chutah Famkima chuan, Tunah hian ro awmna hre tura min ngai hi dawt ni lovin thu dik ngei a ni. Engmah ka hriatpui ve lo va, mahse thil pawimawh tak leh rintlak tur kan nei a, chu chu lehkha peka ro awmna puk kawng leh a laih tanna tur pawh chutah chuan a chuan ngei ka ring. He lehkha hi lehkha phuahchawp mai ni lovin a rophumtute zinga mi ngeiin a ziah a ni. Ro awmna hriat theihna tur lehkha chu in kutah hlan cheu ila, lehkha in hmuh hunah kei hi min kaltir ve thung ang tiin Famkima chuan a sawi chhuak ta vek a ni. Buka awm ho mi panga te chuan Famkima thusawi te chu an sawi ho nak nak a. Chutah Famkima vek chuan chu lehkha chu kan thian zinga pakhat zawkin a kawl a. Kan buk lamah khan letin ka thiante zinga lehkha kawltu chu a mimala ka biak a ngai a ni. Lehkha ka laksak hma chu in lo lang ve tur a ni lo. Heng ka thiante pahnih hi mi huaisen tak leh pasal tha zet mai an ni. Keini lo nangni an hmuh vaih cheu chuan in lu inzuar tihna a ni ang a ti leh a. Anni pawh chuan lo rem tih sakin a tuk zinga famkima zui tur mi pathum inruatin thu an ti tlu ta a ni. Buka awmte mut tuma an inbuatsaih lai chuan Sangte nen chuan lui ko atang chuan kan insaseng ta nghal thuai a. Fimkhur thu hlaah buk bul kawr atang chuan a lui hnar lamah kan chho hret a. Kan tawngri an hriat phak lohna chin tura kan ngaihah chuan Sangte nen chuan kan thu chawl nghal a. Chutia kan thut lai chuan Sangte chuan, Thianpa ti hian buk kan pan leh dawn nge? Ngaihdan siam thiam a har hle mai. Lehkha chungchang te kha Famkima khan a sawi chhuak ta vek mai si a. Anni lam pawn lehkha chu an kuta a awm loh chuan Famkima kha an that nghal duh ang a rawn ti a. Kei chuan lungngai suh, lehkha pawh kan pe dawn alawm. Ka lehkha ken chu rophumna puk zawn chhuahna tur kawng kawh hmuhtu mai a ni. Puk thlang lam pangkung atanga verh tur tih erawh a chuang lo. Keini pahnih chiah hi laihchhuah theihna hmun hretu kan ni. Kir leh vang vang ila, buk chak zawkah khan riak ila, famkima sawi dan ang khan midang tel loa lehkha lak an phalsak bawk nen. Lehkha kha khang ho kutah khan awm se, khami hmang khan ro laihchhuah an tum leh ngei anga, an laihchhuah tumna lamah a mal a malin kan dah tham hiah miah mai dawn nia. Engti zawng mahin ro chu an laichhuak lul lovang ka ti a. Buk pan chuan kan let leh ta nghal a ni. Sangte nen chuan chak thei ang bera kalin buk chak zawk kan thleng a. Zanriah ei loh tawp chu tiin rawngbawlna tur daih tui kan chawi chho nghal bawk. Chaw te chhumin kan inrel sawk sawk a. Zanriah chu saki sarep kan la neih te nen puar takin kan ei zui nghal bawk. Zanriah ka nei kham hnuah Sangte hnenah chuan Naktuk zingah chuan lehkha hi buk chhakah famkima hmuh ngei tura dahin buk thlang zawk bulah lo awm khalh ila, an lehkha duh ber an neih hnuah pawh famkima chungah thil tha lo an thlen tir zui thei bawk nen kan ven a ngaih ka ring. An lehkha an inhlanna bulah an hmuh loh turin kan lo awm khalh dawn nia, thawh hai chi a ni lovang ka tih hnu chuan kan mu zui ta nghal bawk. A tuk zing kawl en ruala thoin lehkha chu Hmuh awlsamna tura lunga delh betin ka dah a, kan insiam peih vel leh buk thlang zawk panin kan chhuk ta nghal bawk. Buk thlang zawk kan thlen chuan buk chhak chiah thingluang lian zet tlu kar lo awm kara lo chan chu tha bera ka rin avangin kan lo chang ta ran mai. Darkar chan ve dawn kan nghah hnu chuan buk thlang atang chuan mihring tawng ri nawk nawk thawm chu ka hre ta a, silai nen inring takin kan lo chang khiau mai bawk. Buk tualah chuan Famkima leh a mihruai pathum te chu an rawn chhuak chho thuai a. Famkima chuan buk chhak zawkah lehkha la tur chuan amahin a kal ta nghal a. Midang pathum te erawh buk tualah chuan Famkima lo let leh chu an nghak thung. Ka lo rin lawk leh hlauh ang ngeiin an zinga pakhat chuan an lehkha kawl chu kan fiah zet hunah lo chuan kha pa kha chhuah tir loh tur Min bum ve thei reng bawk si. Lehkha pawh a dik lo zawk te pawh min pe thei a. Kan chhuah chuan engkim kan chan a ni mai. Kan remhriat dan ang ang a kan zawn pawn eng ro thil hlu mah kan hmu si lo va a ti lang lang ri te chu kan awmna atang chuan a hriat theih vek a. Chutah Famkima pawh a lo thleng thla ve leh mai bawk. Famkima chuan a lehkha ken chu midang pathum te hnenah chuan a pe nghal a. Anni chuan chik takin lehkha chu an en a. Chutah Famkima chuan in duh ber lehkha chu ka pe ta cheu a, ti hian kei chu min chhuah zalen ve in tiam tawh ang khan. Ka thiante bulah ka kal tawh mai ange, a ti a. Famkima'n kal mai tura a inher lai chuan an zinga pakhat chu a ni lo ve a, Lehkha hi a dik leh dik lo kan fiah phawt ang chu. Rophumna pukah ro kan hmuh chhuah hma chu i kal thei lo vang tih pah chuan a chemte chuan Famkima hrawkah chuan a chuk tuah nghal mai bawk. Famkima lah a rin loh lutuk thil a ni mahna, a hawi ka hau ringawt mai. Chutah ka bula awm Sangtea chuan a thin in a tuar ta ngang lo pawh a ni mahna, Puia, khu mihringa khu ka kap dawn, hetiang taka min tihbuai chu ni a rawn ti a. Kei chuan kap rih lo turin ka kham hman hram a. Chutah an lo chhuahna lam kawrah chuan an buk chu an panpui leh ta nghal mai bawk. Famkima te an liam fel hnu chuan Sangtea chuan, Thianpa kap lo turin min lo khap kher lo la chuan ka kap chiang khawp ang le. Kan thianpa an tih dan hian ka lung a awi thei lo a ni a ti bal bal a. Kei chuan Sangtea dara ben thak pah chuan Famkima nunna atana hlauhawm a la ni rih lo bawk a. Tukṭhuan a ei khamah buk lam an rawn panpui leh ngei ang. Famkima hruaiin chumi chhung chuan buk nghak an indah ngei ang a, chu chu kan bitum hmasa dawn nia. Tute nge an nih a, an chanchin hriat hmasak vek tha a ka hriat avangin ka khap che nih kha tiin ka khap beh chhan chu ka hrilh tlang ta nghal mai a ni. Kei chuan an buk panna kawra chhuk ve nghal mai chu ka rawt a, chutah hriatthiam loh hmel tak chuan puk awmna an rawn pan dawn chuan tinge kan chhuk leh kher anga Sangtea chuan a rawn ti a. Kei chuan helam atangin puk awmna kha an pan ngai hleinem. Lui kawr atanga an buk awmna mual kan per kaina kha i la hria anga, khami zawn chiah kan kai lohna lam zawk atangin puk awmna an pawh thin zawk a. Hmanzan khan hrilhna chang che ka lo hre lo a ni ti a ka hrilhfiah zet hnu chuan Lui kawr thlang lam panin kan chhuk zui ve ta nghal mai bawk. Lui mawng lam pan chuan Sangte nen chuan kan chhuk ve ta nghal a. Lui kiang lehlam lehlama peng awm dunna hmunah chuan buk atanga an lo kal chu kan lo nghak ta ran mai. Darkar khat dawn kan nghah hnu chuan mi pathum te famkima hruaia rawn kal chu kan hmu ta. Rinlawk ang ngeiin lui hnar lama chho ta lo chuan Puk peng piah maia lui pal tlangna peng lo awmah chuan an kal liam ta hlawm a. Rei vak lo kan ngah leh hnu chuan keini pahnih Sangte nen che chhuakin an buk awmna lam chu kan pan ta thung. Buk thlen hma lui kan thlen chuan lui kiang a ko lo awm chu chuang chhuakin buk leh a tualah midang engzat nge la awm tih fiah nan kan thlir kual hmasa zet a. Buk pawn lamah tumah kan hmuh tak loah chuan silai a buk chhunga awm te va thawng thut tur chuan Sangte chu ka hrilh zet a, fimkhur takin kan veh phei ta a ni. Thawm dim taka silai tin chunga buk kan lut thut chu mi pahnih hian phawk fe hian min lo en ka hau mai. Sangtea pawh ka bulah a lo ding ve chiah bawk. Chutah kei chuan che miah suh u. Chet lak in tum a nih vaih chuan inthi a ni mai tiin ka vau zui nghal zat a. Buka awm pahnih te chu an thla bar hle tih an hmelah a lang reng mai. Anni pahnih chu chhuata bawk turin ka ti nghal a. Chutah Sangtea'n silai a min lo vengin anni chhuata bawk reng chu an kut hnung khirh sakin hrui chuan che lo turin ka phuar zui nghal bawk. Buka lo awm pahnih te chu buk bang nghengin ka thut tir leh zet a. Chutih lai chuan Sangtea chuan buk bang chhak lama bel lo inhung tlar te chu a lo hawng kual dan dan lai chu ka hmu a, tukṭhuan kan la ei lo a ni tih ka hre chhuak zawk. Chutah Sangtea hnenah chuan, Ei tur a awm a mi? Tukṭhuan pawh kan la ei loh hi. Ei tur a awm chuan ei sak mai ang, fiamthu ti tak deuh chuan ka ti a. Sangtea pawh chuan chaw leh a hmeh a tam thu a sawi hnu chuan kan ei dun ta nghal mai bawk. An chaw ei bang te eia kan inhnawh puar hnu chuan kan miphuar pahnih te chu zawhna kan zawt tan ta a. Kei chuan mei lo zuk vang vang pahin Sangtea chu an chanchin zawt turin ka ti ta zawk a. Sangtea chuan engzat nge an nih a, eng thil ti tur ber a helaia awm nge an nih chhan a zawh chuan anni chuan ro zawng tura kal an nih thu leh mi panga an nih thu te chu an sawi ta a. An sawi dan chuan mi panga zinga pahnih te chu a bul tumtu an nih thu leh midang pathum te chu rolai tura hlawhfa ang deuh leh tih luihna an hruai lui a nih thu te an sawi ta a ni. Chhunzawm leh tur.